in lam chu Nigeria lama Christian te thlawang hona in do na in ma ason zelai ani to bokatin Switzerland ram lampang I hoi ve thung lok don te ang nilai ni khan Switzerland na kumtharlom na chu hun Rapthlak takin aron nang chinga Alpine Sky Resort ro pui taka thalai puntam hun lai takin bara Kangmei a Chhuak ani he chin Rapthlak tak thlenga hian choble chilin a hmuna mi tam tak an thia MIZO chuang in hliam an tuara he thil Rapthlak tak thleng hi Swis president chuan an rama thil Rapthlak berjinga mi ani thu a sei Chhuak hial ani Switzerland rama munnuam le len vanan bera mitam takin an man Transmontana le Constellation bara hian kumtharni jingkar khan Kangmei hi a Chhuak ani amuna mutu te soidan chuan he thil thleng hian mipui te thin a thong na sa hlea basement bar chu meipui chuan rang takin atuam chuak veka mipui an au chu chua a then te chuan tlan chu tumin mangang takin tukver lampang te an panin an ti chia ani Swiss official te chuan ram sang mi te po an telna Kangmei awanga thita te hriat chuan chuan ni enge mozat ala du donin an hria nimin khan bota chung te chuan an mangai tak tak te chanchin nga chu hreom an tin an trap tlok ani he thil thleng Rapthlak tak darkar reilo te chunga kovel deng chuak dot tu hi police te chuan firfiak te poi khoina thil thleng ni in an threlova van doina awanga thil thleng liau nia an hriat thu an seni hemhuna hian Kangmei ven na chungchanga a himna dan zom ani le ni lo thu chu chui chian to ania he chian na athlen laia amuna mutu then khat te chuan CNN affiliate BFM TV nena he Kangmei na satak hi champagne bottle hei kan hriat thiam thei turin zuchang kangchi ani zoom chunga mei an da wang ani thu an soya MIZO te chun bottle chin verin ponthem kan thil thina achum lama chuan khonwa tui kan da lem kan siam thina chu tiang chi te chu hemi hmuna omte hen an siamin an chi ni in an thri ani heti lahin official te ero chuan engthilin nge Kangmei hi ti chuak ti hi Shri a chui chuak tur chuan hun ala du deuh don ni in an soi ani Velais Cantonal Police Commander Frederick Gisler chuan January ni kat khan tual chung hun anga jingdar khatle achan vevel khan bara hin mei khu chu alo chu atan thu asoya heti mek la hian CNN in video amule afin fi atang alan dana chuan inchung lama Kangmei ain tan hnu loka hian bar silinga chuan rang takle chak takin Kangmei chu ain man kai nga lani ti chu an hmuwa achunga mipui mang ang tak tak te chu tlan chu tumin staircase an tlan chu lai mu tur a nuala video danga te chuan mei khu rang taka meipui na sataka achang sen chho zuai chuan bar chu a khu veka achunga mipui te beidong chu tukver lama te tlanin athen chuan tukver dar thlang te chu chhiin rintlak thla te po an nual ni in an soi video danga alan le dana chuan mipui tam tak te chu bar tuala che theilovin an muin an au chu chua an bulalo omrem chang te chuan thei topin an lo boi som ti chu mu ani Kangmei chu ala hian bar chunga kumsom pasari mi Leticia place chuan mipui te chuan an norna sa hle ti asoya kan vai chuan kan tluveka meipui kara chuan kan in khungkhom ani ber mai then khatte chu an kang na sa hlea then khatte chu kan bula an thimek bok tin Reuters reporter nena ashil ani mit nge yang mutu dang le chuan Kangmei chuakin bar akan chiat duai lai chuan mipui au thom a hriat thu asaya tu te po chu an mang angin an train sa maya leya te chuan mi hring kang u riam ruam te chu an let pheng phunga an ni ho chu an thinge ni in ka hria
chuti lai chuan hliam tuar chunga vaksan trok te pawh chuan an jacket te chu hlipin an hmai tuam nan te chuan an hmang ani ti in tual chum mi Samuel Rap chuan Reuters a hril bawk. He thil thlen laia om ve mi pahnih dang te chuan establishment chunga hian mi zahnih tal chu an om nge ya rin na an nei thu an soya. Official te chuan he huna revealer zong hi tun din hmona hriat alani lo thu an soya. Official te chuan he chiat na atel mi zong te chu an din hmun hriat alani lo ti thu an soya. Sui chian na ero chu chak thei ang bira kalpui mek ani thu an soi ni. He bar hi alien thahem hom hlea achung ho lian ber bar pahni le terrace omna space a thei chuan mi zathum vel an leng thei ani. Thunei tu te chuan Kangmei a chhuat thu hriat ani aṭanga minute engemaw zat chungin chet an la thuaya. Helicopter som le ambulance somli te chu an thaw chu pui ngal ani ti chu gislar chuan a soi. Liam te le thi te chu ram chung le pon lama dam do ina te phur chu an ni. He thil Rapthlak tak thlenna che vela thil dan tak hi hriat chian ani lo lain chui tu te chuan Kangmei in tan na chu bar room pakhat atangin ni in an hria. Chulai tanga mei alna sa tak in upron puak ke chuan arolin bar chung zong chu rang takin atuam chok ngal vek ni in an hria ani. National Fire Protection Association NFPA chuan boruak lum tak te chu silinga achova bangshanga adar nuwa chuan flashover a om thin ni in an tarlanga room chunga thil kang thei zong chu hun reilo te chungin meipuya achan vek awangin mihring te chu thil le hliam an tam lo thei lo thu an soi ni. Heti la hian hliam te zinga then khat te chuan room pakhata chuan champagne bottle lem anga siamin mi then khat te chuan an hal al nge ti thu an soya. Chu chuan bar chunga boruak chu ati sa chovin chuta tang chuan Kangmei hi a Chhuak ni in an soi. A thei anga thu te an zo kol nuwa chuan a chunga omdam kho Chhuak zinga biak tlak then khaten an soi le dana chuan voile khata ceiling chu mei al chuan atuam hlupa. Second som chung velekin nightclub pumpui chu akang vekani tia soi an ombok. Attorney General Beatrice Pilot chuan chu champagne lem an chit chu engkim chian na bultum tu chu ani ti in anem nge theilo thu asaya. He Kangmei chu chan dik tak hi hriat chen nan chuan hun ala du don ni in asoi ani. Tual chungmi pakhat Thomas Diaz chuan CNN a hril danin he bar hi abik takin tleirol ten an lom hle ti asoya. Achunga tang te tan chuan tlan chuan chu mangchi angmai ani thu asoi. Chitu tele police te chuan a thei angin hun kalto te thlengin bar chung lam le pon lam CCTV manga an record te chu an dap chuak veka. Bar promotional video an ti chua chuan mi se pakhat chuan motorcycle helmet akhuma. Establishment chunga an kalain zu bottle lem anga siam chu akingei lai chu an hmuwa. CNN chuan le constellation hena chuan Kangmei chu chana chuan chutiang lem siam man nia soi chungchanga chuan arang theyang bera thu chu siam turin an nge nani. Swis thunei tu te chuan Kangmei chu ka wanga thi hi officialin engzat chiangi anni an la hre chiang hlei theilova. Heti la hin Swiss Confederation President Guy Parmelin chuan anzinga tam tak chu thalai hun malam eng tak nei an ni hlom thu le beisai om tak an ni thu asoi ni. He chiat na thi an hriat chian thei chu an vain mi somli an ni toa. Liam tuar an zon mu thei te chu mi za som panga vel an ni. Anzinga tam tak te chu an hliam na hle ti chu police ten an soya. Thunei tu te chu an thi le hliam tuar zong te hriat chian nan hian hun engemaw zat chu an la du don ti an soi.
tundin huna an hriat chian thei china liam tur zinga hian Italian mi som panga French mi pakole Australian pakhat an tel ti ram hrang hranga thunei tu te chuan an soya Italian Foreign Ministry chuan he chiat na athlen na aṭanga bota tun thlenga lamhu lo an omnual ti an soi French Foreign Ministry chuan an ram mi puite chu thizinga an tel lo chu a soi thei lo thu a soya Kangmei chu ka wanga liam tur mi za som panga te zinga hian atam jok chu critical condition da an ni thu Swiss State Council President Matthias Renat chuan a soi kan ton ho tu chuan siona tual chung damdoi ina chuan mi somruk enkolmek an ni ti thu a soya midang te chu ramchunga medical center hrang-hranga sun chu an ni thu a soi hengzinga hian Lawson le Zuricha Specialist Major Bunch Center panhi te po an tel ani Swiss Confederation President Permelin chuan rampum le a che vela mi puite chu he thil hian a thong na sa hle ani ati kumtharni hi Permelinan kumkhat chung ramshuai tu ani ni masaber ania Kangmei tur te zana lantirnan namtana thucha a man thin po a sonhla ani French President Emmanuel Macron point chian na tok chung te chu ator pui thu a soya Switzerland chuan French nen inpum khatna fam kim le unau kan ni na alan tirani ati tholeni zankhan barbula hian heng thita te le liam chung te mitam tak te le an mani troyom tu te chu an pung khoma thita te zana lan tirnan mituinen hun an mang ani mi te chuan pangpar te chu an da theitopin anin thlamuan he chian na telve kum som priat mi Marco Pani chuan Reuters News Agency a hrildanin heta hian himin in ngai ani mai thei ma se hetiang chiat na hi khoimhuna po a thleng thei mihring kan ni miau sia tin lung chetakin a hril ani Swiss khopui bana US Embassy chuan chu Kangmei chu Rapthlak takawanga van duina tok ta te chu ator pui thu asoya Britain lal Charles chi chuan he thil thleng hian ati hreum thu abara khai ziale chiatna tok tu te ator pui zia thu apuang chuak bok he mun le constellation nei tu French nu pa te hian he thil thleng hian aden na zia thu an soi Crans Montana Resort hi ramdang khwal jin te chuan an ngai na hlea a official website na tarlan danin kumkhata mi makta doi thum velin an tlo thin ni a soi ani atlang puin hun nga thena mun khat chu rampon atanga local an ni zia thina atam jok chu French mi te Italy le United Kingdom le United States atanga local an ni tlang pui hem hun hian kum khat chung in ni eng amu thei awangin aming thang lea heti a om theina chan hi Ron Valley khotlang lam hoi platiu a om wangani hem hun tuipui atanga meter sang khat zanga asanga hian Mediterranean atanga Europe tlang sang berjinga mi Mont Blanc thlengin Alpine Vistas zau tak chu a om ani khualjin mi te chu helai le a che vel hian a hip thin hlea high end shopping le fine dining baka Skylopes zau tak tak le a press sky scene anti munom tak tak te chu a om bok mi puitlem te sing khat sanga vel om na mun helai hmuna om mi puite hi khotlang in po tak an ni thu an soi